Hi guys, vawiin hi ni 14 zan a ni a, nilai zan a ni a, ahh a chhuak nasa tawh a, closet pawh a ruak tawh a, helai pawh a ruak tawh a tam zawk chu hei an la ni deuh nuai a, inchhung pawh hi a tam zawk chu ruak tawh a, hei hi paih tur ho a ni dawn a, ah chuanin tun khi a nutei ten a bungraw thenkhat te kan va dah ve leh phawt dawn a ni, tun hi hei ka naute inah. Ha kan in hei sawn tan a nih hi ahh kan video hmasa khanin kan bungrua a lian leh pawt lama dah theih ho chu uma thar ate inah te ani sangbui te te kan dah tawh a chuan hei ka naute basement a ni a hei an fel khawp a kan kan mutna tur room pawh hi hei thianghlim deuhin min lo siam sak tawh alawm. Tun zan hi keimahni he lai house ah hian last night a ni tawh hi maw? Last night. Very last night hei au han din ti lang e. An room ah hian eng bungrua mah awm tawh lo. Fela pawh hi a room hi hei engmah awm tawh lo a ni. Ruak ta huang mai. Inpem leh inchhawn vel hi thil awl ai tak chu a lo ni dawn lo a ni hei. Kan ti nawn kan ti nawn tawh lo maithei a nia hau tak em mai. Good morning guys vawiin hi November ni 16 zing a ni a ah mi zan lama kan video kan sawi ang khanin ih mi zan kha kan ina kan riah hnuhnung ber a ni tawh zanin hi chuan nutei tena kan va riah chho angai kan va riah ngai tawh a ah kan in atanga kan inah ngei mu a kan inah ngei tho a sikul an kal tur hi. A hnunung kan in ngei atanga sikul he in ngei atanga an pen chhuah tur hi a hnunung ber ni ni tawh avangin eh dam chhung en leh zel atan ang rawn ti nge. Fel a i hei a tho tha a sikul kal turin a insiam tawh a in hi Rafael i ngai dawn em? Aw. Enge i ngaihna chhan tur? Ahh i hre lo. I hre lo maw engvang nge hriat lohna chhan? You said you were gonna miss it. I know but I don't know why. Ok, RD ang teh ngai ngem? Ngai dawn lo maw? Anything? Ha? Ok, ok. Ani chuanin vawiin hi tu tawngtai ni maw? Anti tawngtai ni maw? Thursday. Vawiin chu USA a ka fate ni neih zawng zawng in min rawn thlenpui a nih hi hei. Zawng hun a awm lo hun leh ka ni kha ka ilo paih daih mai hei mi rawn lei leh ngai tiin in tawp mai. Mahse ka lai mi ho kha chu lo paih suh a ka kawr hnuai ho kha. Aw ka ka ngai lut teh ania ka. Guys vawiin hi ni 16 zan a ni a ah nangtu hi closing tawh tur a ni avangin nangtu hi official taka zawrh chhuah tawh tur a ni avangin zanin hi ka naute nah kan kan riak chho tawh dawn a kan thian fai vek tawh a tun hi ah a thlah nan rawn vuak ang e aw ti hianin engmah a awm tawh lo ta. Chuanin T_V remote a nia aw ahh kan choka pawh hi ti hianin a fai ta kel a aw kan artui artui kan la lak theihnghilh te umm i lang ta hei aw mummy te awite in lo phawrh darh leh vel a mi a va hun tawh lo ve. Okay chuan hei hi kan room kha a ni ta a a ngaihawm vawng vawng dawn a ni helaiah hianin he inah hianin ahh sangni leh 16 October ni 16 chiah khan kan pem lut a ah tun hi vawiin hi sangni leh 23 October ni 16 chiah chiah a nia. Sawmpasarih sawmpariat sawmpakua sawmhnih hnih khat hnih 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 thum kum sarih a kim ni chiah chiah kan in riak chhuak leh ang a na tuar a inhralh fel dawn a nih chu maw aw inchung mai pan la ta a mi aw. Tihianin hei hi Rafael room kha a ni a a ruak ta a hei naupang classroom. Chuanin hei hi duati te room. Hi kan old house in ngai ang em? Lai hian hei chahbi leh garage key kan dah a garage key pakhat chauh kan nei a. Chhuante hi he in a piang a ni a a dang hi chu an apartment a kan awm lai vek a piang a ni a. Aw ani na duh lo mi ngang nge lak chhuah loh a. Adi te lo kal lo kal lo kal lo hei. Chim ta mut mai le. Em mấy chú dẫn qua tiền mấy chắc mà. Bye bye. Tian kan chhuak fel aw aw nge te zawk hi u khalh mai dawn mi pawi chuang hle na.